USA President te hi thil pawimawh tia an chhuah hian venghimtu leh puitute hna a hau takin a buaithlak em em a, khawvela mi pawimawh ber te zinga pakhat an nih avang hian an chhuak vak vel leh zin te pawh an veng uluk thin hle. President tana hun hlauhawm ber hi an pawn chhuah lai hun a ni a, President nih laia thi ta mi pali te zingah khan pahnih te kha an pawn chhuah lai a ni a, Chumi te chu President Khafi leh President Kennedy te an ni. Chuvangin President hi sorkar pawimawh a chhuah a ngaih changin sorkarin sum leh tha an seng nasa thin hle a ni. President car leh amah venghimtute ho car leh bike inzui indawt dan hian awmzia a nei vek a. Hei hi car hmahruaitu bike a ni. A hna chu President car leh amah venghimtu zawng zawng te kawng an zawh tur hmahruai a ni. Car hmasa ber hma te ah a kal thin tur a ni. Heta lang ve thei lo car pakhat a awm a, chu chuan an kawng zawh tur hi a him em tih en dikin minute nga vela hmain a lo va kal hmasain a lo en dik thin. Hemi hnungah hian bike 23 rual velin an zui bawk. Heng bike te hi President car lo kalna tur kawnga daltu an awm loh nana hma hruaitu te an ni. Highway ah te an kalin kawngkawi sir atanga car leh bike rawn kal chhuak a awm lohna tura lo dangin kawng an lo sial sak thin a ni. Khaw chhungah chuan motor te a tam a, a hnawk avangin DC angah te chuan bike te hi vi lema inthenin President kalna tur kawng an lo siam sak thin. Car hmasa ber hi President va kalna tur te State Police car a ni a, a hnunga bike lo awm leh te hi Security bike te an ni. Heng ho hian President leh a thuihhruai te venhim hi an hna a ni. Heng a hnunga car te hi chu buaina lo awm palh a che vat thei tura President venghimtute car an ni. Buaina awm palh se tu thupek nghah ngai lo a che chhuak a venghim nghaltu tur te an ni. President venhimna atana pawimawh em em chu President car limon hi a ni. An chhuah reh reh hian hetiang chiah chiah car in ang pahnih hi an kal tlang reng avangin khawi zawk nge President chuanna hriat thei loh tura tih a ni. A number pawh in ang vek a ni a, Hei vang hian President tih buai tumtute tan khawi zawk hi nge tih a hriat theih dawn lo a ni. President Car Limon hi pound 10,000 sanga atanga 20,000 inkar vela rit a ni a, darthlalang hi silai kah tlang theih loh tura bullet proof niin inches nga a chhah a ni. Kawngkhar hi car khalhtu kiangah pakhat chiah a awm, palh a awm a, an him nan hawn theih loh tura kalh vek a ni. He car ah hian President blood group ang chiah thisen bur hnih, Mitui tlakna bomb pahnih, RBG bomb, en hlatna durbin, silai leh oxygen te a awm nghal vek bawk. Bomb puah pawha a chhunga mite an himna tura siam a ni. Hei hi US Secret Service, USSS, car a ni. Ani hi venghimtute car ho hma hruaitu a ni. A hna chu kawng laka puak thei thil awm hote lo tihchhiat a ni. Car chunga antenna dum pahnih awm hi An kawng zawh tura puak thei awm zawng zawng te lo chhui a lo tichhetu leh puak lo tura lo control tu a ni. Heta car dum pahnih hi military car a ni a, an hna chu radar intelligence a ni. An kalna tura bomb rawn vawm thut ang te leh bomb silai kam a awm em tih lo chhui chhuak tu a ni. Chung a lo awm palh chuan he motor hian tichhe nghalin President car hi an hual anga an venghim nghal bawk tur a ni. Hei hi control car a ni a, ani hi President tana mi pawimawh tak tak te, doctor leh sipai general ho te phurtu a ni. Kawng lakah buaina lo tawk palh se, anni hi chu do lettu tur te an nih loh avangin buaina laka an him nan he control car hian a lo kal hranpui tur a ni. A hnungah Secret Service agent car pahnihin a zui leh a, pakhatna a hnai zawk hi half back an ti a, President Private Secret Service agent bik te phurtu a ni. President Private Secret Service agent te hi President kalna apianga amah venghimtu bik te an ni. A pahnihna hi Counter Assault. Team, CAT, an tih beilettute chuanna car a ni. Anni car hi chu a hnung kawngkhar hawng reng a ngai ve thung. A chhan chu buaina awm palh a, lo thawk chhuak nghal mai thei turin car ah hian hnung zawng hawi a an thut a ngaih vang a ni. Anni hian uniform dum an ha a, President Private Secret Service te hian coat suit dum leh necktie an ha ve thung. Kawng lakah buaina lo awm palh ta se, President Private Secret Service agent te hian President chu hmun himah an kalpui nghal vat ang a, chumi hnuah CAT te hian dolet hna an thawk dawn a ni. A hnunga ven var ho hi President hnena chanchin report petu tur te chuanna a ni. Secret Service agent te phurtu a ni a, ID car tiin an ko. Anni hi chanchin tha lo awm palh se, President Private Secret Service agent te hrilh hre hmasatu te an ni a, nichina CAT te nen khan dolet hna thawk kawptu tur te an ni. Hemi truck dum hi khawl lama mithiam rual leh thil chhuina khawl phurtu a ni a, thil lo awm leh President tana pawi tur awm chemical thil te, biological thil te lo chhuia a lo awm tak leh rang taka titawptu tur te an ni. Hei hi road runner an ti a, a chungah hian antenna tam tak a awm a, President vahchhuahna chanchin satellite leh internet-a lo pe chhuak zel tu a ni. Ambulance hi President leh zuitu zawng zawng te dam loh pala phurtu tur a ni. Hei hi President va kalna tur te Fire Department ten mawhphurhna an la thin. A hnung bera Secret Service car hi Support car an ti a, staff mi pawimawh tak tak te phurtu a ni. A hnunga Police car hi chu President leh a thuihhruaite leh a hmaa kal zawng zawng te a hnung atanga venghimtu a ni. Hetianga Secret Service te leh venghimtu tam tak nena an inzui dual thin avang hian a hna a hau tak hle a, chuvangin minute 30 aia thui kal a ngaihchan chauhah hetiang hian an kal thin. An kalna tur hmuna zirin President zuitute car inkal dawt dan hi a dang thin bawk. Chu loah chuan Marine One hian an kal thin. Marine One hi a helicopter hming ni lovin President chuanna helicopter hi Marine One tia an kohna a ni. Marine Corps hi Marine One nen a danglam deuh va, Marine Corps hi Vice President leh midang pawimawh tak tak VIP te chuanna a ni a, Marine Two tih pawn an ko thin. President hi ram pawna zin chhuah a tul changin emaw, ram chhungah pawimawh avanga zin vah a tul changin Marine One hian White House atang Andrew Air Force Base thleng a va thlahin a va hmuak thin. Andrew Air Force Base-ah hian President thlawhna Air Force One an dah avangin a zin chhuah apiang hemi airport atang a chhuak thin a ni. President a thla leh hmuak zo White House a let lehlam hi President motor limo ang tho khan Marine One hi engtikah mah amahin a thlawk ngai lova, ral laka a him theih nan amah ang chiah helicopter panga ten vengin an hual thin a ni. Air Force One pawh hi thlawhna brand hming ni lovin President chuanna bik an kohna a ni a, a hran pa ngata an siam Boeing 710047 pahnih zinga pakhat in he hna hi a thawk a ni. US President a zin hian engtianga kal kual leh engzah te nge an sen tih lo thlir ang. President in White House atanga New York a an UN office hmunpui a kal hian a hmasa berin White House atang Andrew Air Force Base thleng hi Marine One in a kal a, mel 12 a hla niin minute riat a rei an thlawk. Andrew Air Force Base atang President hi Air Force One ah a chuang leh a, Air Force One an lawn hian President hi a hnuhnung berah a lawn thin. A lut zo chiah tiin thlawhna chu muang changin a thlawk chhuak thin. Marine One atanga a chhuk leh Air Force One a lawn inkar rei lam hi minute nga vel a ni. Tichuan, Andrew Air Force Base atang New York-a JFK Airport thleng hi minute 30 chhung vel thlawk a ni a. JFK Airport, Mahattan atang New York khawchhung airport hi minute sarih vel an thlawk leh a ni. Khawchhung airport atang an kalna tur office hi motor-in minute ruk vel an kal leh a ngai bawk. Hei hi enge kan sawi duh tih chuan tluang taka an kal pawn White House atang UN office thleng an kal hian darkar khat vel dawn a rei tihna a nih chu. Heta kan hriat tur chu he hmuna kal tur hian sum engzah nge an sen tih hi a ni. Air Force One chauh pawh hi darkar khatah US dollar nuai hnih 6337 ret anga chhut a ni a. Air Force One hi Andrew Air Force Base atanga JFK Airport thleng darkar chanve thlawk kha a ni a. Darkar chanve ah chuan US dollar nuai khat 3169 an seng tihna a nih chu. Tichuan Marine One hi White House atanga Andrew Air Force Base thlenga hruaitu kha a ni. Ani hi Air Force One ang em em a to chu a ni lova, darkar khatah US dollar 2999 ret anga chhut a ni. Mahse Marine One hi kan sawi tawh ang khan President a thla leh haw hi panga zel an nih avangin minute 15 chhung an kal hian thlawhna pakhat zelah US dollar 530 a ni a. Thlawhna panga ah chuan 3180 a ni. New York khawchhung leh UN office inkar an kalna motor man chu a tam loh avangin lo dah tha ta ila. Amaherawhchu, New York-a President phur kualtu tur President helicopter leh motor te a ngai a, chungte a hrana phurtu C-5 Galaxy thawmhnaw phur thlawhna a kal ve bawk avangin chhut tel a ngai a ni. C-5 Galaxy thlawhna hi darkar khatah US dollar nuai khat zakua 41 rate anga chhut a ni a, New York thleng darkar chanve an thlawh ve avangin US dollar singa zali 71 ang a ni. Tikhan White House atanga New York thleng darkar chanve vel an kal khan kal lamah chauh US dollar nuai khat singa sangruk zariat 20 vel seng anga chhut a ni a, Haw lam nen chuan US dollar nuaih thum chhuang daih an seng tihna a nih chu. Minute khatah US dollar 2640 seng ang an ni. President chenna kum khat budget an siam US dollar 1.4 billion atang hmun li thena hmun khat vel ang a ni. Tuna kan sawi hi darkar chanve tha vel chauh kal a an sen zah a ni a, an zinna a hlat pauh leh an seng tam zel dawn tihna a ni. An vah vel senso hi tamin a zuitute nen a hna hau tak hle mah se, khawvela mi pawimawh ber himna tur atan chuan a awm ve hle thung.